Rorel tu te bungsom paruk na Gaza khua Samson akal tin Samson chu Gaza khua akala chuta chuan no che zor hi avmu a apol ta a tin Samson heta alo kale ti in Gaza mi te chuan hrila ti chuan an hual ta a khopui kul kong kabula chuan zan khua in an changa zan khua chuan an ngoi thiapa khua lo warte potse ti chuan kan that dawn nia an ti a tin Samson chu zanlai thlengin a mu a tin zanlai chuan a thowa khopui kul kong khar tele aban pahnih chu a chela akal na te nen lam chuan phoi chuak veka a kova apu a Hebron zone tlang chhipa apu chho talu amaya Samson le Delili tin heti hi ni a nakin dewa chuan sorek ruamami hmeichhe pakhat angai zawng ta a amin chu Delili ani tin Philistia ho million te chu hnena an han chowa a hnena ama chu kan hne a puara kan soi sak theih nan a chakna chan hriat tumin thleng ro khai ti chuan kan zawai hian tangkarua sangkhat le za kan pe thewang chi an ti a chuli chuan Delili chuan Samson hnena i chak viu na chan him hrilh te khai engtin nge soi sak turin puar theih ini ang ati a tin Samson an hnena thal hrui thar la ro hlek lo pasar in mi phuar sela ti chuan pachak lawanga midang ang mai bok kani ang ati a chuli chuan Philistia ho million te chuan thal hrui thar pasari la ro hlek lo chuan han pe a chung chuan a phuar ta a pindan chung rila chang rutu te ada a ti chuan a hnena Samson Philistia hovin an ron beidon che ati a tin thal hrui te chu main ziza hrui trom akang chat ang mai hi na ti chat tam mai a chuli chuan a chakna chan chu hriat ani lo tin Delili chuan Samson a hnena ngai te miti dera dot mishil ani hi engtia phur thei tur nge ini mishil to ro khai ati a tin ani chuan a hnena rizen thar lahman hlek lovin mi han phuar mai sela ti chuan ka chak lawanga midang ang mai bok kani ang ati a ti chuan Delili chuan rizen thar ala a phuar ta atin a hnena Samson Philistia hovin an ron beidon a che ati a pindan chung rila chuan a chang rutu te kha an oma tin a kut phuar na chu la zai ti cha ang mai in a han ti chat ta a tin Delili chuan Samson a hnena mi ilati derin dot mila hrilh cheuh ani hi engtia phuar theih tur nge ini mi hrilh te khai ati a tin a hnena pasam phiar sari hi puana ta hnan la ani mai ati a tin kilna in a kil bet tlata a hnena Samson Philistia hovin an ron beidon che ati a ti chuan a mu chu a han hara puan bu kil be na le puan bu chop chuan ati thlon ta vek maya tin a hnena i thin lung hi mi pe hlek si lovin engti a ka hmangai che ti thei nge moi ni le hei vai thum tlong imiti der na chu itilang to ani a i chak viu na chan hi mi a hrilh talo fu maya ati a tin heti hi ani a ni tin angen tlut tluta a thlem thena wangin thina khop hi len ril ru alo mang ang ta a ti chuan a ril ru zong zong chu a hrilh ta veka a hnena kalu a hian bak me na reng roi alani ngai lova kanu chhula ka om lai atanga pathian tarna nazarit mi alo om kani a tuna hian lo in met ta ila ka chak na chu bo vek mayang ti chuan ka chak lawanga midang ang mai bok kani ang ati a tin ril ru zong zong chu a hrilh ta vek ti Delili chuan hriat vele Philistia ho million te chu lo chhole phot ro u a ril ru zong zong chu mi hrilh vek to e ti na cha to hloma churi chuan Philistia ho million te chu hnena chuan an han kala tangkarua chuan kenga tinamal chunga amuthil tiratin mi akova asam phiar sari chu a hlet thlata veka ti chuan a soi satran ta a tin a chakna chu a bo ta vek maya tin Samson Philistia hovin an ron beidon che ha han ti a tin a mu chu a han hara ni dang ang bok khan ka chuak le mayanga ka ta chuak le mayang chu ati a ni ma selalal pan akal san to ti reng a hrelawa tin Philistia ho chuan an mana amit an kher chho sakatin Gaza khua a an chhupuya dar kolte an bun tir ta a lung in a bu arot som thina chuti la chuan alu me nu khan asam alo sele ta a Samson a thi thu tin Philistia ho million te chuan pathian daguna hnena in thawn ro pui tak khlan tur le in choklim turin an pung khom chiama kan pathian in kan hmel ma pa Samson min pet olom an ti a tin mi pui te chuan an han mu chuan an pathian chuan faka kan pathian in kan hmel ma pa le kan ram ti chetu mitam tak min that tu pa chu kun kota min peta lom an ti a tin heti hi ani a an thin lung a hlim lai tak chuan Samson chu en nom atan han ko te u an ti a ti
chuan Samson chu lung in ta an va ko chhuak ka an hma a chuan en nama a awm ta a ban le ban inkar a hian an din tira tin Samson chuan a kai tu naupang hnena hemi in do tu ban hi mi han de tir the khai ka ngeng te ang ati a chumi in chu mi pa le hmeichhia in an khat mup maya Philistia ho million zong chu chuta chuan an om veka tin Samson a en nama thlir tu te chu in chunga chuan mi pa le hmeichhia sang thum lai an oma tin Samson chuan lalpa chu a awa o lalpa pathian khongai takin mi han hrengreng langin khongai takin tu tuma chau hian mi han ti chakla o pathian kamit king ni phuba hi Philistia ho te chunga hian ka han la thuai te angati a tin Samson chuan chu mi in do tu ber suit pahnih chu a han beka a kut ding lamin pakhat arin chana kut ve lamin pakhat tin Samson chuan Philistia ho hi ka han thil chil te ang ati a ti chuan a thei to pin a kun vaka tin million te nei million te le mi pui a chunga zong chu in chim chuan a del ta chiam maya chudi chuan a dam lai ati hlum te ai jana thi chil te chuan tam zoka ti chuan u nau te le apa chung te zong chu an lo chuka an la a an zon chowa zara le estol in kara apa manowa phum na hmuna an phum ta a ti chuan kum som ni Israel ho te chunga a ro a rel ani ro rel tu te bung som pasari na mika milim tin Ephraim tlang rama mi pakhat a awm a hming chu mika ani tin ani chuan anu hnen a tangkarua sangkhat le za an ruk sak chia nangpoin an chia ilo a ka beng hriat nge isoi kha ngai te kha tangkarua kha ka hnen a awm sin ke mala kani e ati a tin anu chuan ka fapa chulalpa man somin umro se ati a tin tangkarua sangkhat le za chu anu apele a tin anu chuan he tangkarua hi ke ma kut nge yin ka fa puala milem siam nan le milema chhuna tan lalpa hnen a ka hla ne chu wangin tuna hian ka pele don che ani ati a tin tangkarua chu anu a han pek chuan anu chuan tangkarua zani chu ala a tangkarua chher tu a pe a ani chuan milema alo siama milema alo chhunga chu mika ina chuan a oma tin chu mika chuan pathian te in neya effort le milem te siama a fapa pakhat chu pui thiam tan ati hrang ta a chung lai chuan Israel rama lal an lova mitinin ma ani thati zong in an tim maya tin Bethlehem Judah nam Levi chi tlangwal pakhat a awma chuta chuan awa awm ve loka chumi chu Bethlehem Judah khopui ata chhuaka awmna zongin awa kani a chutia awa analama chuan Ephraim tlangrama mika in chu awa thlenga tin mika chuan hnena khoi atanga lo kal nge ini le ati a tin ani chuan hnena Bethlehem Judah Levi chi kani a awmna hmun zongin kawa kani ati a tin mika chuan hnena ka hnena hian che kapa a le puithiama omlangin kum tin tangkarua tlangsom ka peng chia silfen silkhat le I ei tur te po ati a chudi chuan Levi chi chu alut ta a tin Levi chi chuan chu mi hnena chu rem ti a ti chuan chu tlangwal chu fapa pakhata a ta a tin mika chuan Levi chi chu ati hrang ta a ti chuan tlangwal chu puithiam alo oma mika ina chuan a ta a chudi chuan mika chuan tuna zet chuan Levi chi ka puithiam tan ka nei to si a lalpan miti moimil nge yang ti ka hria e ati a ro rel tu te bungsom pariat na mika le dan ho chung lai chuan Israel rama lal anong lava tin chung lai chuan dan chi te chuan ram lu tur an zonga chu ti lai po chuan Israel chi te jing aram lu tur an la chang ve si lova tin dana thla te chuan an hnam pum pui zinga mi pasal tha panga zora le estol khuwa atangin ram va in thlatur le va thi thlai turin an tira an hnena chuan vakalta ula ram chu va thi thlai te u an ti ati chuan Ephraim tlangrama mika in chu an va thlenga chuta chuan an riak ta a mika in kianga anom lai chuan Levi chi tlangwal o chu an hria a chulam chu an va pana a hnena tu in nge heta hian hruai che he hmunah hian enge mo iti le engtin nge heta hian I khusak an ti a tin ani chuan an hnena mika hian heti hian min lo siam ta a mi ruaya a puithiam a hian ka awmani ati a tin an ni chuan hnena kan kalna tura hian kan hmuimil don nge don lo ti kan hriat theinan pathian min ron sak te ang che an ti a
tin pui thiam chuan an hne na thlamuang takin kal to u in kalna tur chu lalpan a hriat pui zel na che u ati a chuti chuan mi panga te chuan chuak ta a lais khu a an valu ta chata mi te chu zidon mi te ang bukaral mu takle thamung taka anom hle zia an va mu a chu mi rama chuan eng ma a han in di che thei tura thu nei tu lem chuang tu ma an om lova zidon ho te nen la anin lata in man na reng reng an nei silo tin Zora le Esther khua a an unaw te hnen lama chuan an hota a tin an unaw te chuan an hnen a eng tin nge ni le an ti a tin an ni chuan thor u khai I han beyang u ram chu kan han hutange maya ngai te u a tha hle nia in che chang na nge chu mi rama han lu ta han lu atur chuan muang su khai in han kal chuan ral muang om mi te ania in han huang ni ram la chu zau si a pathianin apeto cheuania leia thil om azong eng ma tlak sam tur om haulo na hunania anti a ti chuan Zora le Esther khua atang chuan dan nom ta chu in dona thuam in belin mi zaruk an chuak ta a tin an han chawa Judai ram Kiryat Jearim khu a om mun an han khuara chu wangin chu mun chu tun thlengin mahane dan an lati ani ngai te Kiryat Jearim thlang lama om ani chuta tang chuan frame tlang ram lam an pana mika in chu an han thlenga chuti chuan lais ram en thatura mi panga chuak ta chuan an changa an unaw te hna chuan heng ina te hian effort te milem siam chop te milem chhun chop te a om ti in hria em chuti chuan eng tin nge in ti don ngai to ro u an ti a tin chuta ta chuan penga levi chi tlangwal omna mika in nge chuan vathenga chung chang thu an zota dana thla mi zaruk in dona thuam in bel te chukul kong kabula an dinga tin mi panga ram in thatu te chuan han chawa an han lu ta milem siam chop te effort te milem chhun chop te chuan la a pui thiam chu mi zaruk in dona thuam in bel te zinga kul kong kabula chuan a ding ve a chu te chu mika ina an han lu a milem siam chop te effort te milem chhun chop te an han lak chuan pui thiam chuan an hne enge mo in ti chu le ati a tin an ni chuan ngoiro ikutin I hmui kha hup la kan hnen a lo kal vela kan pa a le pui thiam a lo ro itan hian chung khat chau pui thiam a om nge thajok Israel a zinga chi khat le nam khat pui thiam a om an ti a tin pui thiam ril ru chu along ta hle maya ti chuan effort te milem siam chop te chu la a mi pui ho zinga chana tel ve ta a ti chuan an kal chhuak ta a an fanau te ran te bungrua te chuan ma chhom zela mika in atanga thui fe an kal hu chuan mika then om te chu anin pun khoma dana thla te ho chuan ba phata a tin dana thla te ho chu an han awa tin an ni chu an lo le hoya mika hnen a chuan eng iti nge ni le mi khati zo zai iron kalpui mai an ti a tin ani chuan ka pathian siam te le pui thiam chu in kalpuya in kal ta dai maya enge nei ka nei tak ni eng ti ti a eng iti nge ni le mi ti mai nge in ni chule ati a tin dana thla te ho chuan a hne na kan zing a hian tong mai su khai chu ti lo zong mi thin che kut I tuar mai anga I chung te nen hian in nun in chan mai turania an ti a ti chuan dana thla te ho chuan kal ta a tin mika chuan be ngam rual ni in a hrasi lova a in lama a hole ta a tin mika thil siam le apui thiam nei chuan kalpui ta a lais khua ral muanga om hle te hnen chuan han thlenga khandain an han thata tin khua chuan hal ta a zidon atanga a hlat em awangin a han chan chuak tu tur la tu ma anom si lova tu te nen ma in zam na reng an nei lo boka chumi hmun chu bet rehop bul ruama omani tin khua chu an din le a chuta chuan an om ta a tin a khawmhinga chuan Israel fa an thla tu dana chawiin dan an vu a ama ero chu a hma chuan chu khua chu lais an ti thin ani tin dana thla te chuan milem siam chop chu an ma ni tan an lo din ta a tin mosia fa gersama papa Jonathan ale a fapa te chu ram chu mi in an lak ma lo chuan dan chi te pui thiama an om ta a chuti chuan mika siam milem siam chop chu silo khu a pathian in a om chu zong chuan an din ta rorel tu te bungsom pakuana levi mi pakhat le a mei nu tin heti hi ani a chung lai Israel ramalal anom lo lai chuan levi chi mi pakhat hi Ephraim tlang ram top lama a oma Bethlehem Judai rama mi meya aneya
tin a mei chuan a ui re sana ti chuan Bethlehem Judai ram apa hnen atlan sana chuta chuan thali zet a awma tin a pasal chu a thowa a chhia hlo le sabeng tung pahnih hruaiin tlang taka va thlema lungawi a hruai haw le tumin a va zuia tin ani chuan a pa ina chuan a lo hruai luta tin nula pa chuan a hmuh chuan a lo lawm hle mai a tin a pu nula pa chuan hnen a awm turin a lo chela a hnen a chuan ni thum a awma tichuan an ein an in tlanga chutah chuan an thlenga tin heti hi ani a ani li ni chuan zing taka an thowa ani chu chhuah tumin a thowa tin nula pa chuan ama pahnen ah chuan chhangtlem tal ein i thinlung chu ti hat ri la chumi hnuah chuan in la kalang chu mole a ti a chudi chuan an thua an pahnih chuan an ein an in duna tin nula pa chuan chumi hnen ah chuan lungawi takin riak hram ro khai i thinlung chu hlim takin awm ro se a ti a tin chumi chu chhuah tumin a han thowa ni ma sela a pu chuan a thlem chiam a ti chuan a riak le ta a tin ani nga tuk zing taka chuan chhuah tumin a thowa tin nula pa chuan i thinlung chu ti har ri lamole tlai ni nem hun thleng tal chuan ong ri ro khai a ti a tin an pahnih chuan chawte an ei dun le ta a tin chumi chu a hmei nen a chhia hlo nen chu a tuma a han thaw chuan a pu nula pa chuan a hnen a ngai te hei khuwa pawh a tlai tu a zan in chu riak le ri hram ro khai ngai te khuwa pawh a thim hnai mai to lom hetah hian riak le la i thinlung chu hlim taka a awm theih nan ti chuan nak tuk zing taka i thawanga i haw mai tura lawm a ti a nima sela chumi chuan chumi zan chuan ria a duh te lova a thowa a chhuak ta a jebus khawzawn a va thlenga chu chu Jerusalem khua ani sabeng tung pahnih thuam sa a hruai a hmei pawh chu a tel ve a jebus khawkiang an thlen chuan khua a tlai hle to a tin chhia hlo chuan a pu hnena hawte he jebus ho khawpui ah hian i lut mai ang khai i riak te ang a ti a tin a pu chuan hnena Israel a thla te ni silo hnam dang khua a ti chuan lut lo ve Gibea kholam i panzel zawk ang a ti a tin a chhia hlo hnena ho heng hun khoi zawk emaw hi i panang Gibea khua emaw Rama khua emaw kan riak dawn nia a ti a tudi chuan an kal le ta zela Benjamin ho Gibea khawkiang an thlen chuan ni a tlata a tin Gibea khua riak tu chuan an lut ta a tin a lut ta chu khawpui khawlai ah chuan a thu a tu ma thleng pe reng reng an awm lova tin ngai te putar pakhat hitlai ah chuan a fe a lo hawnga chumi chu Ephraim tlang rama mi ani a Gibea khua chuan a va awm ri lawk ani chumi hmun ami te erawh chu Benjamin a chi te an ni tin a han hoya khawlai lami khual pa chu a han hmu a tin putar chuan khawih ngei kal dawn le khawi atanga lo kal nge ini a ti a tin ani chuan a hnena Bethlehem Judai ram atanga Ephraim tlang top ram lama kal tum kani chuta awm chu kani Bethlehem Judai rama kavakala tuna hian lalpa ina kal katumani ma se tu ma mi thleng pe an awm lovani kan sabeng tung tan phei chuan bu pawl le ran chaw te zawng kan nei a tin keile i bawi nu le i chhia hlo te hnena awm ve tlangval tan te pawh hian chhang le wain a awm bawka eng ma tlak sam zawng kan nei hauh lo ve a ti a tin putar chuan thlamuang takin awm ro khai ima mo zawng zawng chu keiman katum veka nge khawlaia zawng riak lul su ang che a ti a chati chuan a ina a hruai luta sabeng tung te chu chaw a pe a tin an ke te an sila an in ta a chuti a hlim le lawm taka an awm lai chuan ngai te chumi khu ami belia la fapa then khat chuan in chu an ron hual vel ta hlawma kawngkhar an ron chhudat dota in nei tu pa putar hnenah chuan ina lo thleng pa kha an hruai chuak ro kan lo pawl te ang an ti a tin en nei tu pa chu an hnena ava chuak an hnenah chuan ni lo ve ka u nau te u chuti e ma sual chuti lul su khai he mi hi ka mi khual ani hi hetiang thil a thlak tak zawng ti lo ve ngai te u hetah hian ka fanu nula le a hmei an awma an ni chu ron hruai chuak anga an ni chu tlawm ula tha in ti anga piangin an chunga a tinang cheu he mi chunga erawh hi chuan chu tiang thil a thlak chu ti suang cheu a ti a nima sela chumi te chuan a thu an pom duh lova chati chuan mi chuan a hmei chu a hruai an hnenah chuan a va hruai chuak ta a tin an ni chuan an lo pawla khawvar hma lo chuan zan khua in an soisa hrepa tin khua a lo var vele an chhuah ta a chuli chuan hmeichhia chu khua a lo var vele a kala a ho tu pa thlen in pa kawngka bulah chuan a tlut thawpa khaw en hnu thlengin a awm ta renga tin a ho tu pa chu zingah chuan a han thawa kawngka te chu a han hawnga kal tumin ava chhuaka ngai te a hmei nu chu kawngka bulah chuan rah ka ah a lo tu zang phal der mai a tin ani chuan a hnenah
thoro ikalang a han ti a ni ma sel a chang ta ho lo maya ti chuan a sabeng tung chunga a hlanga tin a thowa a hmun lama chuan a kal ta a tin in ava thlen chuan chemte ala a hmei chu a fu ke hmun sawm le hmun hmeh a chan sawma Israel rangzong zong a thon daratin heti hi ani a alo hnuwa piang chuan Israel a thla te a gupta ramata an lo chhuah chin hetiang thil ti reng hi tun thleng hian al om ngaiin hmu al ni ngai ho lo mai ngai tu ula in ron ula soi te u an ti a ro rel tu te bung som hnih na Israel ten in do an puacha chuti chuan Israel a thla te zong chu an thok ta chiama thukhat vua in dan khua atanga ber seba khawt thlengin gilead ramami te nen mispe khua lalpa hena anin khawm ta a tin mi zong ho tu te Israel chi te zong lam pawh chu pathian mi te in khawm ho na a chuan an vatela sipai khandai keng mi nuai li an ni a Benjamin a thla te chuan Israel thla te chu mispe khua an han chho ti an lo hria a tin Israel thla te chuan engti a hetiang a sual na hi lo om nge ni min hril te u an ti a tin Levi chi hmeichhia an tha pasal chuan Benjamin chi te om na Gibea khua ka hmei nen ria tumin kan valuta tin Gibea mi te chuan min ron bei tamaya zana in an ron huala mi tha an tuma ka hmei chuan sei sa hrepa a thita a ti chuan ka hmei ruang chu kala a kachana Israel ho ram lu zonga ka thon dara Israel rama hian thil ten om tak le a thla tak an lo ti ta si a nangni Israel a thla te u in vai hian ngai te u in ngai dan le in rem ti dan chu sei ro khai ati a ti chuan mipui ho zong chu thukhat vua in an tho thupa tu ma ni puan in lama kan ho lawanga tu ma ni ina kan lu thek lawang Gibea ho kan ti dan tur chu hetiang hi ani thum kan voranga Israel ho te chu thil diklo tak an ti ang zela an ti a Gibea hmuna Benjamin ho kan han be na mi puite ei tur lo hlan tu tan Israel zong jing mi za sum zel sang khata za zel sin khata sang zel kan thlang chuakang an ti a chiti chuan Israel mi zong chu thukhat vot thapin chu khopui beitur chuan an pung khawm ta a tin Israel nam te chuan Benjamin nam zong te nena chuan inzinga hetiang sual na lo om tamai hi engti zia nge ni Gibea khu ami belial fa te chuan hruar u te chuan Israel rama sual hi re theina kan lo ti hluange ti in mi an tira nima sel Benjamin chi te chuan an unau Israel a thla te tu soi chu an pom du lova tin Benjamin a thla te chu Israel a thla te dau turin khapuya ta te an lo chuak khawma Gibea khua an lut chiama tin chu minia Benjamin a thla te khopui ata khandai kenga chua kho chu Gibea khua mi zasari thlan thiau tiam lovin sing ni le sang ruk an ni chu zong zinga chuan veikhor zasari thlan thiau an oma an vai chuan virwama samzai tia po thel hek lo mi an ni Benjamin ho be thu tin Israel mi te chu Benjamin mi te tiam lovin khandai keng mi thiau nuai li an ni chung ho zong chu indomi vek an ni tin Israel thla te chu an thowa bethela an han chowa pathian an han rona Benjamin thla te chu tu nge han be masa ang le an ti a tin lalpan juda ho han kal masaro se ati a ti chuan Israel thla te chu zing an thowa Gibea khua chu an han huala in Israel mi te chu Benjamin ho beitu chuan an thoka tin Israel mi te chu Gibea khua chuan an ma ni beiturin tran an han siama tin Benjamin a thla te chu Gibea khua ata chu an lo chuaka chu mini chuan Israel ho te zinga mi sing ni le sang ni an ron that ta buai maya tin mi pui ho Israel mi te chu an han in fui le a an be tran nia an be in hmuna vek chuan be turin tran an han siam le a tin Israel a thla te chu an han chowa pathian hma a tlai thlengin an han trapa kan unau Benjamin a thla te hi be turin kan han thok le donim ni ang ti in lalpa an zota tin lalpa chuan han bei le ro ati a tin ani ni chuan Israel a thla te chuan Benjamin a thla te chuan han hnaya tin Benjamin ho po chu ani ni chuan bei turin Gibea khua ata an chuak ve a Israel a thla te zinga mi sing khat le sang riat an ron that le ta buai maya chung zong chu khandai keng mi an ni chudi chuan Israel a thla te zong le mi pui ho zong chu an han chowa bethela an han kala an trapa lalpa ma an thu a
chu mini chuan tlai thlengin chaw an ngeia tin lalpa hnena halral thil hlan leh remna thil hlan te an hlana tin Israel thla te chuan lalpa an rawna chunglai chuan chutah chuan Pathian thuthung bawm chu a awma tin chunglai chuan a rawn alfa Eliezer fapa Phinehasa chuan a rawng a bawr thin ani a kan unau Benjamin thla te chu kan han bei le ang nge kan ban san to mayang ti in tin lalpan han chhora naktu ka zong in kota ka peto do ne ati a tin Israel ho te chung bibia khovela chun chang tu anin da ruta a tin Israel thla te chu Benjamin thla te bei turin ani thung ni chu an han thok le a ni dang ang buk khan bibia kho bei tur chuan tran an han siam le a tin Benjamin thla te chu mi te bei tur chuan an va chuaka khuwa chuan chhuwa sana ti chuan ni dang ang buk khan mi te chu bein an that tran le tamaya Pul faya Bethel kho chho na le Gibea khokong lam lian ata chuan Israel ho te chu somthum an thata tin Benjamin thla te chuan ama ang bok khan kan ma an tlom le ta le an ti a Israel thla te ro chuan itla nang u khai khopia ta hi lam lian lama itol chhuat ti rang u an ti a ti chuan Israel ho zong chuan an tran hmun chuan chhuat sana Baal Tamar hmuna tran hmun an siama tin Israel ho lo chang rutu te kha an chan na hmun Marigaba hmun ata an lo chuaka tin Israel ho zong zinga thlan thieu sin khatin bibia khuwa chu an beya anin bei chu an sange mai nima sela Benjamin ho chuan an chan a chedon tange mai ti zong an hrelo tin lalpan Benjamin ho chu Israel ho te ma a chuan atilum siama Israel thla te chuan chu mini chuan Benjamin ho chu mi sing ni le sanga le za an thata chung ho zong chu khandai king mi vek an ni Israel hovin an he Tuli chuan Benjamin a thla te chuan an tlawm ta ti an lo in hreta a Israel a thla te chuan Gibea kho bei tur a ruka chang tu te an da kha an rin awangin Benjamin ho chu an han hung tawlh san ani tin a ruka chang tu te chuan Gibea khuwa chu an bawh ta thu te chuan a ruka chang tu te chuan in zar dar khuwa mi zong chu khandain an bei te chiama Israel ho tele aruka chang tu te khan anin tiam na chu ko pui chhunga mei ti khuk ngut ani tin Israel ho te chu an han tol ri a ti chuan Benjamin ho chuan an han bei trana Israel mi te chu somthum lai an thata kanin bei tir ni ang bok khan kan hma a an tlom le tangai mai le an ti a nima sela kho pui chhunga chuan mei khu alo din tak lu avele Benjamin ho chu an han le hoya tin ngai te kho pui chu a pumin van lama akhu chho ta ngut maya ti chuan Israel ho ti chu an ron in her le ta a Benjamin ho chuan mak an ti hle a an chan a chedon ti an hreta si a chu wangin Israel ho te hma a chuan thaler lama an tlan cheta a nima sela an zui ngata tin khopui ata lo chuak te chuan chuta chuan an lo ti hluma Benjamin mi te chu an hual tatlata an ma ni chhuwa na lam Gibea dep an chol na hmuna an pha a Benjamin ho chu mi sing khat le sang riat an thi a an vai chuan mi chak khoi sen thiau an ni tin an tola thaler lam rimon lungpuya an tlan chia a mi sanga chulam liana te an rota ti chuan gidom thlengin an zui ngata mi sang ni an thata churi chuan chu minia Benjamin ho thi zong te chu khandai keng mi thiau sing ni le sanga an ni a an vai chuan mi chak khoi sen an ni mi zaruk ero chu thaler lam rimon lungpuya an tlan chia a chu mi rimon lungpuya chuan thlali an oma tin Israel ho te chu Benjamin ho chunga chuan an thok le a khopui chunga mi to phot chu rante an hmu apiang te chu khandain an sa thlum zela chu lo po chu khuwa an hmu apiang te po chu an hal zela rorel tu te bungsom ni pakhat na Benjamin ho tan pui tur tin Israel mi te chuan mispe khu a kanzinga mi tu ma in kan fanu te hi Benjamin ho nu puya ini tir ho suang tin chia an chama tin mi pui ho chu Bethela an kala Pathian ma a tlai thlengin an thua an o te chu in an trap vaka an ni chuan olal pa Israel te Pathian engti ziange Israel te zinga hetiang thil hi alo oma voina hian Israel te hi nam kharakim talo nge ni le an ti a tin heti hi ani a atuka chuan mi pui ho chu zing taka an thowa chuta chuan mai cham an siama halral thil hlan te le eramna thil hlan te an hlana tin Israel thla te chuan Israel nam zong zinga lalpa nena pungkhom ho zinga han tel velo chu tu te nge ni le an ti a
mispe khu a lalpa hnin a han kal ve lo piang te chu ti lung ngei tur ani ang ti in chia an lo cham to tlat si a tin Israel thla te chu an unau Benjamin ho chungchang a chuan an in chhir ta a voina hian Israel ho zinga hnam khat chu chok an ni te si a chuna te tan chuan an nupui tur engtin nge kan ti ta kang le kan fanu te hin upuya ni tir ho lo turin lalpa hming chalin chia kan cham ta si a an ti a tin an ni chuan Israel ho hnam zinga mi tu hnam ber nge ni mispe khu a lalpa ma han in lan ve lo hi le an ti a tin ngai te pungkhom ho omna huna chuan Jabez Gilead mi te chu pakhat ma an kal ve lova mipui ho an han in chhir chuan ngai te Jabez Gilead rama om te chu pakhat ma an lo om la lova tin in khom ho te chu mi huai sen tha thiu sin khat le sang ni an tira kalta ul Jabez Gilead rama om te chu hoi chia le an fanau te te nen khandain vasa thlum vek ro u inti dan tur chu hetiang he ni mipa zong le hmeichhia mipa mutpui to phot chu te boral vekang cheu ti in thu an pe a tin Jabez Gilead drama om te jing a chen nula zali mipa la por ngai hau lo an hu a te chuan anom na silo khu a chuan an hruai chu chu kan ram ani tin in khom ho zong te chuan mi an tira Rimon lungpuya Benjamin ho an vabia a an hena in rem thu an puanga tin chu vele chuan Benjamin ho chu an kira Jabez Gilead rama hmeichhe ho an zuah te chu an pe a chute chung po in an la in dai talova tin Israel namzinga lalpan in ti hranna alo siam tak awangin mipui ho chu Benjamin ho chungchang a chuan an in chhir ta a chute chuan in khom ho upa te chuan aladam te pui tur hi engtin nge kan ti ang le Benjamin ho jing an hmeichhia te chu ti boral an lo ni ta si a an ti a an ni chuan Israel nam hi ti manga a lo nan Benjamin ho la chuna te hi engtin nge thla kan ni tir theiang le kan fanu te hi nupuya kan ni tir thei si lova an ti a Israel thla te chuan tu po Benjamin ho nupuya nei tir pian chuan chhedong in omro se ti in chia an lo cham to si a tin an ni chuan ngai te u Bethel marlam Bethel atanga sekem kalna lam lian chak lam panga lebona chim lama silo khu a kum tin lalpa tan kut aum thin kha an ti a tin an ni chuan Benjamin thla te ho hena chuan vakal ta ula grep na avchang ru to u tin lo thlir ula ti chuan ngai te u silo khu an la ho chu lam na lam tur an lo chhuwa chuan grep mun ata chu lo chhuwa ula silo la ho chu mani nu pui tan man theu ula ti chuan Benjamin ho rama kal vekang cheu tin heti hiani anga an pa te emo an nu tra te emo seisel tura kan hnen an lo kal le an hnen a min khong ero khai in don a khan an pui tur kan lo man sak theu ta silova nangni la in lo pe box silova lo pe ni ula thiam lo in hlo don si a kan lo pi don nia ti in thu an pe a tin Benjamin thla ta chuan chu tiang chuan an thi a lam ho zinga mi ma ni zat theu lu puya an mana an kal bo pui ta a tin an ram lama chuan an hawng a khopui te chu an chei le a chuta chuan an om ta a tin chu vele chutarang chuan Israel thla te chu ma ni chi le ma ni hnam namin an in tel hrang le a chuta ta chu an ma ni ram threwa chuan an haw le ta a chung lai chuan Israel te zinga lal reng an om lova mitinin ma an thati zong in an ti mai ani